Khaile Geronimo crime video thar halo chole ta ama sain case kan lu chil main comment kan share le lokang hei Kim Dong collection ron comment nani nule patele fate in kar in light chin na thatak nei hi awapoi moem fate in bunruak ngam lo khopanule pate kanin khar khiphian piang lo tur swala lo piang thin fate ti puin anti chak zong terot thinila an hlimna turin kan fate tan hun tha siam sakhi awapoi moem swal za somnga zet chu akiamom sia I channel hi kan mai phallo kan chang reng thin thinlung sen Kim Dong collection chunga kan lo me he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie Virginia State USA Richmond khopui nuam tok takani vea kumsang ni somni chiar puya khan mi noi ni le sing ni chuang zet an chengani kumsang ka zakwa somria chovela kha chuan mi en latlem hlea khopui hulum lutuk po ala zia viau poi khoina lian thama thleng zen lova an hriat ve thei ho chu geng le geng in kar boina ang chi hi ani ber khopui lai li taka James Louis anti chu aluang tlang ruwa chumi Louis chimlam pang zong chu south side tin an soi mai thin chulai mun vela chuan nu chui tur kan nei le don ani kumsang ka zakwa somriat pasari December ni som pariat jing lamdar som velania Richmond Police Department detective na thoklai Ray Williams chuan call poimo takadong tlat mai Tualthah na thleng chung chang ani thule victim chu re hlum nia alan thu an ron shrila chu khe su bo zui tura ruat ani thule a mun pan ngal turin an ron hriat tir ani a mun pana pheipa chuan re hlum ani chuan a mel hriat nai vain mai om mange a bial paimo a pasale morin hel masak phota fuanga an thenom vela po rin hel tur ngai ven ngala thang ti vela ngai tua pa mai maya an ni tin na ni wangin chuti takin ama danglamna a thlen lem lo a mai ro chu a munawa thlen chi chuan a be seang ngot chu alo ni hau lo mai thil thlen dan reng chu Tualthah na pa ngai ni lo ti hril hrana ngai lo arap thak mai pialama maksak lamte po apol thei hiala detective re ame po athil wa mu chuan a tham ve theni chu thil thlen na inawalu chuan ruang chu abok khup zongin khuma aloma meichianin akutchu danglam taka phuarbe ania akutchu hnunglama phuarbe nin chumi hrui vek chuan angonga hlin ani boka a phuarna apo mar chuan angonga invet chu atot ve ngal zelanga ain rek na tial don ani chu tiang chuan ami tha chu chelo thei silo chengam bok silovin shom takin a ngai sa adu to ka sei sak nuwa arek hlum ta niin alang tin an victim chuan pong suala tok ngei niin alang boka ma se thom no chu pa ngai takin a hak thlapa wangin a khoi nuwa a thom no chu hak tir le thlap ani mel tin crime scene a chuan mi pachi tam tham tak engmain apol chiat lo hi alom boka pong sual dan pa ngai ponilovin soiza thla khop a selfie ang zongin ami tha ruang bula chuan a khosa ti na ani ber chu victim chu kumsom thum pangami Debbie Davis in lekhabudor pakhata Clark na thoklai ania pasala nei ve zok nuwa anin then lea manin a khosa zuita ani minel omle kom nuam takani thu a thian nai vai te chuan an soya ana thona lama a tho pui tele a thian te an kom kol nuwa po chuti mai chuan achunga chu tiang thil hanti du turo mang chu an hre thei mai lo chan mu mal po om shan lovin miswal kuda tura niang ti chu an rin dan tlang lon beraniri ani nu chui tu te chuan crime scene le ain pon lam kot zol vel te chu uluk na men lo takin anan endik ngala atira changin mu mai nei an hlau hle achunga alu ruk na lai turte anan zon chuan chauka tuk verte pakhat chu zim te in aloin honga chumi pon lama chuan thut mut na thu thleng buk theng chi aloin do boka
a nu ma tangin chumi hmang chuan alon lut ni nge in an ngai ta ani tin chair tangin tukver chu ala sang tok hlea ban phak chok tur vel chau ani nge chu di chunga ain khai chho theidana te chu tiang tukver zim le te lu tuka alu dan te chair buk thei po chuan ata na man mai theidana te chuan poi khoi tu chu fit ve tok tak in thazo le tak sapian phunga po dul ma shoi nei lem lo chi ani an ring ngal ani nu chui tu de chuan poi khoi tu chu ina chuan in nei tu de bi om lo hlanin alu tanga aron ho hun nga kin hun engemaw chen alo manani an ringa a chan chu a Tualthah na man ro te chu pon lama tanga ken lu ni lovin in chunga om rem chang te ani hloma a man ro tur chu alowin da block man vek ti na ani ber chu ruagen dikna tangin poi khoi tu che dan rap thak zia chu a chiang le zuala pon mangin a ngonga a rek beta atu khum lama mol mang vekin a rek theng berin a hervial tawakti a hriata chumi tana a man ni ngei tur man ruwa po ruang bula khan aom nge ani tin chu mai la ni lo chu tia are hlum trep nu ni ko shelova om nuwa are na chu thla dulin a han ti har le te a anga yang bokin a rek le thin ti a hriata chu tianga voi engemaw zata ti hnu chuan a ti hlum ve ta chau nia an ngai a thil ti du dan chu a rap thlakin miswal satli ani lo top ti a chianga ama chen chil tu tharau sualeng mo taka neem niang ti mai turani chuta a che dara chuan a fim khur thiam em mai le ngala nu ma nu chi a nei mi lo ti theni heti lai hian DNA technology hi nu chui na konga an la man ngai lo wangin mi patsi tiang reng te chu ala poi mo heavy waklo an chui thiam chin samzai mo thom no them le la zai ang chi chu engma mu tur aom lova tin mi te lo mu tu emo ama ni thei om lo mu tak ngial po an om lo bok an nu chui tur chu a hau tak don khop mai tin chu mai ni lovin victim nen chuan engin zom na nge an nei tiemo a mel hriat nai zinga ani hin thei mai lo mo han ti tur ei po ngai tua tur an hrehlol lo boka ina alu ruk lai vel hian an thredom te po anom ve renga chuti chunga alu ngam dana a chezein a huang tau ve to kani ti a chiang viau ani chulai venga cheng te chu poi khoina rap thlak tak chuan ati thlabar hlea tunge ti tu niang ti chu anin zot luai ringot maya tu ma achan na in pe thei anom silo an chunga po thleng ve thei ring ani ti hriain an tridu maya ma nia dai kal ngam po an om lo ni ome chuta le chutia hlau thong takanom lai chuan poi khoina dang a thleng le tatlat mai chulai veng nuam le re roi poi khoina thlen khat deuh na mun chu October ni kum sangka zakwa somret pasari zana Tualthah na rap thlak tak dangin aron chok buai zo le ta Dr. Susan Helami pasal chu ana thona hmuna tangin aron ho tlai deuh hleka inawa thlen chuan engmangai thatlo na tur a mu mai lo ma se an mut pindana valu chia chuan an thom no dana mun closet chuata anu pui ruang lo le dereng chu awa muta ani Detective Ray Williams chu thil thlenna lama chuan a thleng phei ngal thuaya a hmalokin Debbie Davis chunga thina rap thlak takalo thleng towa chu khe chu an chui zui lai mekin tuna thina dangin aron deng le tania chung thina te chuan in zomna neengem ti mol mai chu ril ruwa aum lo theilo chu wang chuan ani po chu crime scene and dikturin aron thleng ve ngal thuaya in chu awa thlen chuan an endik zunga kot lama chuan engma lu ru na hnu ma mu tur aom lova engkim chu apa ngai vek ni mai hian alang ti chuan in chung lama han cholea an nu paru ma walu chuan engkim chu lo nok nuai maya closet kongka chu lo in honga chu ta tang chuan a chunga mi ruang kong chin nuai lam lo lang chu awa mu ve theita ani heta an victim Dr. Susan Helami hi thluak lam Dr. Thiam taknin Medical College of Virginia thoklai ania Debbie ang thokhan pong solani ti a hriat thea na sataka kutlak na hnu ma awm bok
nu chui tu te chuan a mun ma vel chuan an en dik zela in sir lama chuan tukver pakhat hi zim te in ain honga a hnuai chu palania pala chuan ding kangin tukver in honga chuan a pakai luta ani mel tabera the bk sang thovin ina chuan tu manom lo lai lut ruin in chunga chuan alo chang niin alang tin chu mai ni lovin chu nu po chu rei tak ngai sak nu re hlumani ti an shele thei tabuka a mami ang thokhan a ngonga ve hlumania miswal chuan anung lama thingbunge mo mangin a ve na chu her tot le ti po a hriat thei bok a mai vela chuan medical tongkam taka florid pate khiai anti duksin te te hi tam taka oma chu mishing thilek lekto cpr vela annun na chan manate aom thina vun noi ti sen zam tero te te a chiat man wang lo om ani deu ber chu tiang chu doctor suzeni maya chuan tam tak mu ni wangin poi khoi tu chuan thi deu tho khopin a rek phota chum nuwa a thla dul lea a har le deu nuwa a rek le thinanga chu ti reng chuan minute som ni vel chu angai sanin forensic lam mi thiam te chuan an ngai ani crime scene chu a hmang bokhan a fel fai le pek lea samzai fingerprint la them le thil dang nu chuina man thei chi eng ma nu chia le mi lo maya an mu chun chu mi pachi tam tak bokha ani debile dr suzeni de thi dan chuin an ema wangin nu chui tu te chuan mi thu mun thil ti nin an ngai ngeta mi pakhat zona zon thain an hreta ani an ngai dan chuan chu tiang thil chu ti chan em po nei an ring lova aril ruwa so na le midang ti na chak na wang maya poi khoi nin an ngai ani a thu hnuaya adu duwa ti the midanga da chuan zau thauna mak taka pe ni in rilrulam zirmi te chuan an ngai chu wang tak chuan voi khata po that phal mai lovin zo tein asa zu se hlum tura chhai kwal velang hian ami tha te chu a soi sakwal phot ti na ani bera a khosak dan chu a huat thlalain arab thak bon turu ani top mai ani chu tian nu chui du ten tualthah hmang hnuan chui me kani ti an hriat phei chuan chulai velami cheng te chu an ral khel le zuala zana po eng thei zong chu a eng ut reng maya hardware dora tala an zor te po a zo duak thei hialani mi che te chu an tom im thiap thuap maya mi pa lain mi pa kani ti thei ni to heksu an zor cheder chu ni maya nupui fanau te hlau hlopa anom laya eng ma ti thei bok si lo chu patlingin ti ve tan chuan atlom thlak ve viau o me chu tinga ni awang chuan Tualthah tu man chuak tura norna ana sa sot hlea nu chui du de tan la han chui zui vak tur om chuang bok si lo a buai thlak viau ani chu tia ril ru buai takan om lai chuan November ni somni pani kum sangkhat zakwa somriat pasaria chanchin thar an nei le ta Richmond bulloka om Chesterfield County a Gavilan Courta tleirol kum som pangamilek Diane Chowi thi thu an shele tatlat mai tleirol le khathiam thei tak medical college akal tura mathli reng tak nei me kania November ni somni pakhat zana le khazirin aruma oma atu ka thin anwa muta ani amuna chuan detective Ray Williams apo aron thleng vele ngala thilom zia han hriat chuan chu misual huang taw lutuk chuan aha ati ziau tak zet to daini atha lai chuan pindan le lama au nau paum ve renga chu ti chung chuan tlang nel takin a che theiani arap thla khop mai a chet na dangang thovin zanlaya tukverin hongzim te a chuan alu turua thom chua theilo turin a victim chu dak tape mangin aka achar phui tlata ti chuan nasatakin amaru mangei chuan a ngai sazuita ani tina mami te paniang thovin re hlum bokania arwang bula chuan mi pachi mu ani le bok amai ro chu van nei thak takin tun chu mai ro thil pakhat ti suala nei ve tatlat maya crime scene chuan mulan char tel ta hlau mai ti chuan an evidence nei ang chu en dik turin an la le ta phot ani chu ti rol chuan an thil mu chu chu poi mo viau ma se tu na ri chuan tangkai na la nei me ulova
rin hlelan man phot lo chuan samzai tla hlang satlia ani ve maya chu wang chuan an nu chui na chu ala ko kak chuang lo ti chuan investigator chuan tha thlovin kiltin kiltangan dap zela rin hlelom deuh ek to chu a boin an bo huam ani bera ti chuan chu tinga thi le thau pol tak mewan chet nuwa chuan thil poimo takan chu chuak le ta Debbie Davis ka lekha budor pakhata thokania a thona dor record zong an lep se vek nuwa an dor thil shalna record bua chuan victim nunung zawk Dr. Suzanne hming kha an mutel tanol maya chu dora chuan lekha bu lein a leina man chu Debbie hna ngei chuan a pe ani tin chu mai ni lovin chu doromna Cloverleaf Mall chu atlo fo ti te po an she chuak boka tin an victim pathum na dai ni po kha chu ta tanga hlalo te mel khat po tling lova cheng alo ni vele chia bokani ti chuan victim pathum te chu Cloverleaf Mall na thokle chulai munakal fo thin an nilo vek poin abul hnai te cheng an ni ti a chiang ta an thina nen chuan chui zom dan om theyangem ti chu zona poimo takani chhota ani amai ro chu tia zona ti vel anin sorbing cholai tak chuan chanchin duam lo dangin alo deng le tatlat mai chu khwa Richmond khopia tang marlam mel za chuang la chuan Arlington khopui awma chu da chuan Richmond khopia thil thlengang takhi a thleng vele tatlat maya ti chuan an misual chuan a chet na huanga zauta zelem niang ti zona lian tak chan har tak dikmel deuh boxi a pian bel le ta ani chu khwa cheng regiale Suzanne takarite nu pa chu nu pain mangai tak mayan nia Suzanne hi United States Forestry Service a reporter na thok lai nia Richmond lama Tualthah na rap thlak takan chui lai vel kumsang ka zakwa somret pasari kumtop lam hian a pasal chuan Wales rama an nathila azin sana ama chawa lai ani nu pain ngai na takan nia azan khatanin bia phei chu anin mang tha hlei theilova anin mangai thuan soiton mol mai ani ome amai ro chu mi tu ka tang chuan pitakari chuan phone ala thei ta hau lo maya chu tianga engma soilova re ta dai chu a pasal chuan a chan om re a she thiam lo ti chuan an thenom te be popin an nu chanchin chu lowanga even sak turin an ngena an ni chuan ngin nang chuan pitakari te che na in chu anan en thuaya heti hun lai hi November thlatop lamania chu tiang khowot to tak noya chuan an room tukver chu lo in hong reng maya khowot tak noya po chu tianga tukver khar lo aum reng mai chu rin hlelom devin an shia a pasalina biak theilo thuron soibok nen an thenom te chuan thunei tu te hriat tir ngal mai chu thainan shia ti chuan police an phone tak ngal ani police te po lo thleng ngalin pitakarete ina chuan luanan tuma kongka chukal poloin kallo tle minalo kaw dewa mase anan au lau poin chon tu anom hau lo maya chu ting ani awang chuan rin hlel na lian tak nen anin chunga chuan an luta ani in chung lu ka chuada chuan meche paras an char ngal pang maya ruk na enga ma chuat thlengem ni don ti ngai dan nei chungin anan lu thuk zela an bedroom an thlen chuan an base aya rap thak dai thilan muta ani kumsomli palimi pitakari ruang lo chechan to chu an khuma ngei chuan abok khup zongin an va muta rup mai alandan maya chuan nilin nga vel kalta thi ani mela alu chu khum tlanga abo liam dewa akut chu hnung khirnin a ngonga chuan shui shwal ain veta chumi shui vek chu akea ain hling boka ake thluan chuan ama in ok na zual zel don ti na ani medical lamin anan endik ngal thuaya ani po ama an keisang thokhan athi chan chu shui manga re hlumani thu an fin fia vele ta ani anu ma tangin poi khoi tu chu hun eng ma chen chung chuina chuan omnin alang le chia boka tin po dole thil dana zong chu ne taka lep se vek nin inalu duro tlan chuak le mai ang tan chuan chu tiang taka chet chu man po man don lo tia chiang lea poi khoi tu chu in chunga chuan du to ka chet na hun anei ni ngein alang
Tualthah na thilani taga chuan Arlington Police Homicide Unit atangin Detective Joe Horgas chu a case la tura ruat ngal niin ani po poikhoina hmuna chuan aron thleng phei vele thoi boka crime scene a han endi ka tang chuan an hna chu al samdon lo ti a hrengal mai misol chu in hnuai tukver pakhat ti chhina lut runin alanga fingerprint a hnut chia mi lo dana kutkora bun te po ani mai thei tin Tualthah na thlen lai vel hian ru asura sura khuwa hnongin adiak angring hlea amai ro chu chuti chung chuan alu ruk na lai vel po chu hniak le hnu ma han chui zui tur chiom mi lovin a fai hlar mai ani thilchin chhiat tlak theu chu pani an hmua ruang bula chuan mi pachi thahnem takalo oma an rin dan tak phei chuan poikhoi tu chuan Tualthah pain ma ni a in hri thla ni an ring hial ani tin chu ba ka chuan taksa tanga hmul tla an chhar boka ti chuan chung te chu endik turin laboratory lama an thon ngala tin tukver dar thlang ke them chu evidence ta na tangkai thei takin tin an thon tel bok ani Arlington khopia chuan chu tenga poi khoina lian tham chu a thleng zen lova chu wang chuan hun kal to hetiang ke sikan lo nei to rengem tin an record bu te anan hai le ta ti chuan kumthum kalta Tualthah na case pakhat chuan an mitalata deuh tlat maya an case chui lai nen chuan in angan ti ta hle ani kumthum kalta khan kumsom thum palimi ukil Caroline hamichu pitakari tha ani na hmuna tanga hlalo te a hian re hlumalo ni ve towa chumi tum chuan tuna mi ang tho hian Tualthah tu chu in hnuai dar thlang ti kein ina chuan aluta ami tha po chu takari a phuarang deuh che hian a phuar ve bokani ti chuan chu Tualthah na nen chuan in kung kaina nei ngem ti chu zo na lian takani le ta amai ro chu thil buai thlak deuh mai om tlat Caroline hemi tha thu boya chuan mi pakhat David Vasquez chu man in ama poin a tha nge ni thu alo in puang to a case po chin fel ni toin David chu kum som thum panga lai tang turati ania takari tha ni lai po hian zela alo la tang nge ani chu tiania David Vasquez chuan zela tangin awa thatte ni ngot lo chuan Caroline thattu le takari thattu chu mithu munan ni thei tlat lo chu tiang kara chuan rin dan om le thei pakhat chu David Vasquez a hian thianemo thurwal pui tuemo neyanga chu pa chu ache danang tak chuan ron che vele ta niang ti chuani chu ti lai mek chuan an beng ver em mai thil pakhat an hre chuak le ta ama kumthum kalta vel Caroline hemi Tualthah lai bor tho hian chulai venga chuan mi pong sual ching pakhat hi alo sang chiam to hi lo nia chu pa chu mi hang ni in a mai chu mu theilo turin a tuam tlat thina mania me chiom chu a hre thei khopa an chen nei na nge lu chilin mi nga ma zat apong sual ani chuta chu pa chu chui chhualovin lo om reng ti te an hriat chhuah belle ta Detective Joe Horgas chuan chu mi sual che dan han hriat chuan Caroline hemi thina nen chuan in zom na anei a ring ta hle maya keroi thi ni ngei po hian a thina ina tanga hlavak lova me che pakhat chu pa chuan chemte ne na lu chila vau betin a khoi nge ani chu pong sual mangle Caroline hemi thina te tuna takare thina te hi thilin zom vek ni theina chance aoma ma se thila buai chingchi vet riau mai loin zom vek ni ta se Caroline hemi thattu David Vasquez chu atang meka tin pong sual mang chu mi hang niin an soi boka David chu a hang le mi silo chu ti rol chuan ain zom lo han ti top tonin mi sual che dan chu ain ang viau loi box ya mi pakhat nu ma ni ngein alang thlat box yani ti chuan David Vasquez chu thu zo fia phot trulin an hreta atana hmuna Detective Joe Horgas chuan len chilin thilenga mo hriata neyam ti zot turin avakalta ani Detective Joe Horgas chuan David Vasquez chu darkar engemaw zat avati ti pui hnu chuan arin lo lam dai ngai dan anei ta takari thina chuan ain nam noi om alan lo mai pialama atan mek na chan ama kum thum liam ta Caroline hemi thina po chuan in nam noi na nei lo niin a hre tatlat mai
Caroline thi dan chung changa chuan David Vasquez chu amol bovina bo ni berin a sheta tlat maya engma chu thurin tlak om talo ni bera David emo vit lova emo po ngai to chuang lovin abula tangin a thar hlaka chui that le lo thain a sheta ani chuti lai chuan forensic lam ho tu nu dian depsin takari thina muna mi pachian mule mulan charkha laboratory lama alo endik ve chara result ron chuan mi pachi nei tu chu blood group O positive ani tile PGM1 enzyme nei ani thu asoi chiang theita a mai ro chu tiang mishing chu khovel ramzawa hian an tam em maya mi za zela som pathum omangan nia chu tiang kar Tualthah tu mi pakhat thur chu ala hupur om khop mai mase chu thil chuan poimo na takaneya ahma kum thum kalta Caroline hemi ruang om na hmuna mi pachian mu po kha chu tiang chia chu ani tlat maya ti chuan horga sarin dan chu adik mel ta tel mai adut lea chuan mulan char lam kha anan hoi vele ta thunga mishing samle muli aputu mishinga zerin chi thumin an thena chungte chu mingo Caucasian te midum sap chong lam chi velo tele khochak mi mongoloi ti te ania suzen takari thina hmuna an char chu luk taka an zir hnuwa midum mulani arinom thu aron nem ngedle ta chia chu po chu horga sarin dan nen alain mil zel ti na ani chuti lai mek chuan thilmak angreng takan hriat belle tatlat mai takari chunga thil thleng ang deuh chia thin misual pakhat chu Richmond police te dan lo zong ve mek ti an hrele ta Richmond a phei chuan in hnai te in mi pathum a that to an mani che nei na vek lu chilin rong taka ngai sakan ni ti te an hrele ta zel maya chung mi pathum te chu ati lama kan soi Debbie Davis te Dr. Susan Helamile Diane Chowi te kha an ni ti chuan Arlington khopi takari thina chui tu detective Joe Horga sapol de chuan Richmond lama Tualthah pathum chui mek tu detective Ray Williams ate chu anan bepopa Richmond lampo chuan thil thlendan chu inangan lo ti ve hle maya uluk takanan ngai toin mi pakhat chet na chu ni thei chuan an hretlang viawa amai ro chu Arlington le Richmond chu mail za chuang lai in hlat ani sia mi pakhat ti ni ta se Bielville turava nei zau om ve ti mol mai chuan ril ruala ti buai deu chuti chung chuan detective Joe Horga sa chuan an nu chui lai chu ain zom ngein aring het bur toa Richmond police lamero chuan ain hlat ema wang chuan an laringam chia lo dewa engpo ni se kanin beton zel don nia tin malak ho zel chu an tum ta ani ti chuan Richmond Police Department le Arlington Police Department te chuan asang ve in FBI Behavioral Science Unit apoi khoi tu te mi zia chui chuak thiam criminal profiler anti te chu an misual chui lai nung chang le ani na engamotal chut chua sak turin an wa pun vele ta an ni hian kum tam tak chung chu an che dan atanga Tualthah tu mi zia hriat thei dan hin lo boi pui toa chu tiang mi chu zatam lo kom toin an in an na lai te an lo zir na sa toa an nil ruput mangtlang pui tele an che du dan te chu an hreviau to ani ti chuan chulai mun an special agent Stephen Mardigian chuan uluk takin a han zir chianga an misual zon lai mi zia turo mang chu hetiang hian a soita ani misual chu victim te in nge lu ta a chet thina wangle a chet dana film khur thiama wangte ain thup thiam dana tang te chuan a che tak main hun enguma chen ami khoi tur te chu lo thli thlain an hun man dan te an kho sak dan te le anin chungom dan zong te chu a lo zir chiang ma sa thina ni aringa ama chu mingo kumsom pariata tang kumsom thumin karvel ngoi choi tak mania khosa ezonalama po thiam na sang em ngai lo chi tho aringa tin anu nen anin kara boina engama tak an nei an ringbok Tualthah mang tam takan lo hriat to thoangin ami tha ma hian thil hal chiat vela tangin poi khoina bulatan masak phot an ringa atlang puin SK te hian an tlang del na hmuna tangin bulan tan thina wangin apoi khoina masabera tanga hlawak lova chengemo na thokemo niang ti te chu a chu dan tlang puyani
hetil tlen lai kum sang ka zakwa somriat pasari ni ti kan soi to a detective horga sa chuan chuina konga bung tharan kai mek chu alo ral hriat ve to a chu DNA test ti atangkai taka an man zui tak zel hi ani heti lai hian fin fiana ta na DNA man masak ber chu a ma kum lok alania hemitum hian England rama mi pakhat chu achi atanga DNA an mu chu fin fiana ta na mangin kum som pangami meiche pani pong sual thua thiam lo chan tir alo ni to ani chu thil thar chu jo horga sa chuan man ve aril rukta ti chuan Susan takari mut korami pachian mu chu New York khopuya DNA test ti thei life coach laboratory lama athon ve ta top mai ani amai ro chu kholtel thattok lo wangin an DNA sample chu alo cheto theya tin engamo wangin alo man tlak der lo thei boka tin test result tur chuan chol kar som ve lai nga alangai don bok ani chuta DNA test result po chu lo nei ta te reng po ni se tu DNA nge niang ti hre turin detective horga sa de chuan rin hlel tak ngel pon la nei bok si lova chu wang chuan a result ron chua ma nge in rin hlel mu mal tak an result ne na khai khin ngal tur lo man chu du thu sam aniang detective jo horga sa chuan Arlington khopuya poi khoina thleng de chu uluk em in a han chut lea ti suala om thiang lo hi ni top mai ani hen sui tu pa hi atna arinomin ain peremrem hle maya atna hi atui chil ne khop mai he a case sui chan chin lekha bushal tlazet mai stalking justice ti ziak tu polmon sa chuan hemi case a chui tu tur dik takin a chui ati hial ani horga sa chuan kum thum kalta mi pong sual chi ngan ti man chhuat tak lo te chuti hun lai vel boka tha Caroline Hamile tuna takari thattu te hi mi pakhat ani a ring het bur to a Caroline thattu ne in soi ve ngot David Vasquez a pokha poi khoi tu takani a ring lova miswal tak chu man chua ani chu zela tanga lak chua thei a in be sei hial zokani FBI lamin an rin dan an soya khan miswal chu a chen na che velemo a kho sak tam na hmuna emo a chet masak an ring khania chuti ni chuan tuna an miswal chui mek chet na masaber chu mi ngoma zat apong sual na mun Arlington khopuya Green Valley an ti Borovel chu nia chulai vela chenga mo na thokemo ani lo vek poin chulai vela tal tam ve shim chu ani mel ta viau ani chu miswal chu detective horga sa chuan man chua tum ngar khop mai kum thum kalta khan Green Valley vela chuan tunge kan man kha o hanril lom deuh le man zin deuh te kan nem khale tin a han ngai toilet le fanga chutia ngai toilet mai po chu du tok lovin a karin ain khal chuaka aril ruti thartumin chulai hmuna ngei chuan awatlan kwal hial ani ti chuan chutia alen kwal velai chuan mi pakhat chulai hmun vela an man zin deuh mai hi amit thla aron lang tanol maya ma se minga hre chuak zo to tlat lo maya a han ngai tua fe hnuwa timi atin an ko thanin a hria ma se ming pum le a chan chin chu eng ma ngai tua chuak zo to chuang lo ti chuan rang takin police station lama atlan let thuaya kum thum kalta vela an record hlui chu va hai chuakin an misual man zinga chuan timi atia ko duat thei tur ming chu an zong ta top maya ti chuan huneng ma chen chunga zon nuwa Timothy Spencer ti ming a mutalol mai chu vele detective horga sa chu o he pang e hilom tin mei che thluak thalai leng heavy uchuak ang devin thil hluya hre chuak ta chuai mai chu pa chu January ni somni pakwa kum sangka zakwa somret pasaria thu zofia turin police station a shroeni ti record atang chuan alanga chu Caroline thi mani thum chi ani boka chu Tualthah na thlen lai vel chuan poi khoina konga Spencer chu ala nung vat le ti na ani nu chui tu te chuan chu pa chan chin chuan an chui zui ngal zung sunga thil poi mo dewan mu chuak ta treu mai Timothy Spencer chu March ni som pasari kum sangka zakwa somruk pani khan Arlington a chuan alo pianga kum thum kalta mi ngama zat pong solan ni na Green Valley anti veng tlaber dewa an lo khosa thin hi lo nia police lam la chuan an lo muzing ang reng hle horga sana han hre chuak mai pokha alo makawak lova
ruk na le buai na te nau deuh hrang hranga lo in hnam hnoi ve dem dum towa an venga thil bo om chuan thu zo fia masak le rin hlel masak pola atang ve zia alo dik le nge thira ni ome chuta le chuti a record an hai na lama chuan thu beng ver deuh pakatan hriat bel le tanol mai hove ka chu Spencer chu anu kar hal saka wangin police ten an lo man to hi lo nia FBI ten an misual chui zui lai chung chang an rin dan an soya khan thil hal chhi ta ching ma samai thei an ti ni kha tin crime scene mission mulan an dikna tangin mi hangani theina chansa sang hle ti ni kha Spencer chu avar lo chi lo ni le chi abok chu pa chu arin hlel om heavy ta hle chu ta le aya poimo an hre chuak le tarup mai Timothy Spencer chu tu na khoi ange om reng tian an chui le a Richmond khopui lama alo pem dai to ti te chulama po chuan police station an ko jing lutuka bike park na bi ka nei thlap to ti te le Arlington atakari thani malok khan zela tanga chuakin sarkarin zel tang chuak te ta na chen lai lo na tura siama khosame ti te an shele ta zel maya Richmond khopui mi pathum thi na te Arlington khopui mi pakhat thi na te ama kum thum kalta inpuang sol na thleng thin te le Caroline thi na te kha he pa Spencer a chet na vek khi ani ti naim niang ti chu zona lian takalo ni ta chu parin hlel na chu a sang chho ta hlea amai ro chu ate na om se chuan he chu tling phanga ma se he vi chu alani phat sia lo dewang a chan chu pakhat na chuan Richmond khopuya daya khosa Arlington lama akal om hriat ani lo mel zavel lain ain hlat si tin heti lai hian kar nei lo ti an hriat boka wangin chuti a thlen ton zung chu arinom lo deu tin pani na chuan poi khoina thlen laia omna zel tang chuak te chen lai lok na an siamang chia chuan zan lama tu ma pon chua phalani lova khwa khirna thatak noya en kolan lani reng thin chuti lain Richmond le Arlington khopuya poi khoina te chu zan lama thlenga ni wangin engtin nge chu tiang huna chuan a chet theang ti lai taka chuan zo na lom deuh bokani engpon ni se ama ngei chu thu zo fia phothain an hreta Richmond police lam be popin an ni po Richmond lama chuan an phei ve ngala detective Horgas le detective Williams ate chuan an hotenen Spencer a khosak lai lok na ina chuan an lo chang rana ti chuan January ni somni kum sangkha zakwa somriat pariat khan Timothy Spencer chu pong swale Tualthah ke singa mozatarin hlel thua an manta ani ti chuan nu chui tu te chuan thuan an zot fia ngala ma sen be se ngota ol sam chu ni don hau lo ti an hre thiam chanta dar kar som pani zeran be nuwa po eng ma soi du tlat lo maya an thiam thil sang nen an be ngial poin in thil soi chu eng ma ka shelo shim ti ba ka soi du ei lovani Detective Williams phei chu a be ngor zuala kalson du lovin eng mai po ei lovin a thut chil top maya thin rim nen ril tram nen zun lo chuak ve sek bok nen mut chu pewi chho ve tran viau toni ama Spencer la chu a zaum ve thluam maya a tong kama fel fain mi hang kholai tong lerang chi te hi a hmang ve mi lova a pro pastor che de rui mayani chu tiang vela wang te chuan chui tu then khatte phei chuan an mi sual zon lai chu ani an ring lo rum to ma sian case chu serious em awangin chu tia chhuale ngot chi chunin an hre silo eng poni se I thom no te kan lo en fia ve shimang chu anan tia ani point phal takin alo pe vele maya ti chuan le a jacket pakhata chuan dar thalang them hi alo kai nual mai ti chuan chung dar thalang them te chu en dik turin an thon tak ngala tina DNA sample lak sakin ama crime scene atanga an sample result nena en mil turin an thon le tabok ani chula chu chol kareng mozat nga angai le don ba ka DNA evidence shim chu thil thar tak me walania USA a phei chuan vai khat man la mangai lova tu ni ama saber turani tin EVM call man tir la yang deuh khan DNA churing lo le du lo polanom vereng boka chu tiagin nial na kar an sample thon te chu lo in mil lo emo
alo man tlak le si lo ni phei chuan mi pui atangin diriam na le deu so na an don phana sa don ti po an chiang viau ani chutia beise na sang tak ne na result an nga lai chuan thil poimo el ti tiang an she chuak le ta hlau mai Spencer chen na zel tang chuak te hostel ti ve mayang chuta an record atanga lan danin Arlington khopia takari thi lai vel khan an hostel a chuan alo om hau lo maya anu tlo zin chuadila an lo phal saka ti chuan azin chuak tangeya chu anu tlo azin na khwa chu Arlington khopui ngei chuani ti chuan nu chui tu teril ruwa zo na lian tak pakhat chu a chan na an nei theita me za chuang dai om ang an ngai lain chu khwa chuan alo om ve reng ti na ani thil chu a chiang chho ta kwar mai a mai ro chu ala chiang kwar chuang lo chu khwa a om wang chuan takari chu a that ti na ani bik lova nu chui to lam chuan fin fi na thata kan nei lo chuan Spencer zo thiam lo an chan tir don bik mi alo an khir mai an ni zong tin Tualthah dang shim shim po zana thleng ani hloma om na mun chu zana chua phal lo ni sia an mi zon chu ani theilo na chan sa om ve tlat amai ro chu chulai tak chu an ching fel ma khop mai nu chui tu ten ma anan la tak takale chu chen na ina thok tu pakhat chu a betha fala a hriat puina in zana chua ruk mai ba ka akar te hiala man sak thin ti an shele ta zel mai chu di lai chuan crime laboratory lama kan ho tu te chuan an evidence don te khan lo zir chiang ve me ke zela Spencer jacket dar thalang noyan mu kha takari tuk ver da thalang ke nen khan ain milem ti glass refraction analysis an ti mangin anan endika chu thilan endik dan ber chu engin dar thalanga kal thlang ruala akal koi dan te na ani berang chu dar thalang chi sang sang in ang chi ania ngai te po hi engalo lak pen dan ain ang lo thei hlea amai ro chu takari dar thalang ke le Spencer jacket dar thalang ke them chu alowin mille ta chia mai ti chuan mason na aum le ta ma se dar thalang evidence chau chu din pui thamala tling lova an evidence traber turan ngai chu DNA result tho chu alani chumi nga chung chuan nu chui tu de chuan Spencer tun manun te chu an han chui chiang le zuala Spencer te u nau chu nau pangten la ni lain anu le pa te chuan in then hlau maya anu chuan ei zong pa in buai tak chungin ain kol chho ta zel ani chu ti chung zong chuan a fa te ain kol na konga chuan a fak omin nu ni tling tak zeta khosak har salutuk lovin chung ko thatak adin theya Spencer po u nawa au pa berti taka a fel reu hlea anau te do thiamin kong engkima anu thachang dol tu thatak ani ve thin an ron tlei rol chuan Spencer chu pamel thatak kul rui mai hinia ami zia chu mei chetam tak du chinin alak rem hle an venga na chuan mi te en ron le mit fuk na ani vea chu tiang ani ti chu ama po ein she hle nge ni amai ro chu a mel that na le nb ka hlo na chuan anuna ngong thalo anei chho ta tlat maya midang chung en ne in hriat na nei chowa chu tianga en kol reng tur chuai mo in tin a be seng ngai sakle en kolani lo chuan thinrim le ti tau a ching chhota school ka lai kum komi vele kan ilai tangin en kola har sachana alen de nu phei chuan a buai thlak chho le mi zinga khosak dan le rual pol dan a thiam lo ani bera mi ngai saklo tum dan po a thing chho khop mai an school compound lo zun koi nge ngoi mai te school zunina ek ti velte ani hem mai chumi nuwa aya poi zok deuh thil hal chiat aron ching chho lea veka chu anu laka thin rima wangin akar hal sakta mi maya chu police lam mel hriat a hlo channa ani nge chumi nuwa tang chuan ruk le poi khoina sang awangin police lam nen chuan anin mel hriat chho ta hle ti velte chu a chanchin an hriat theite ani ti chuan cholkareng mo zat an nga nuwa DNA test result chu aron chuak veta amai ro chu anthon masakho Richmond khopia crime scene pathum le Arlington khopia takari ruang bulami te chau khalo lani tlat maya chu ti chung chuan result anan mu chuan
makanti na le an phur na chu aronin vor kang na sakhop mai chung sample pali mun sang sang atanga an lak te chu aloin mil vek maya ti chuan an poi khoina chui mek te chu mi pakhat thil ti ani ti nial rual ani talo amai ro chu mi pakhat chu tunge ni tang ti lai tak chu an la nem nget thei ta chuang lo ani amai ro chu rei nga ngai lovin chu po chu ti chian ani le ta thuaya Timothy Spencer DNA sample an thon chu a result ron chuaka mi pathum thi na muna an sample lak ten en khan aloin mil ta chia maya dai ni ruang bula sample an lakero dongin a result a chiang talo ani ti chuan July ni som pakat kum sangkhat zakwa somriat pariat khan Timothy Spencer chung thu chu rel ani ta athom no dar thlang ke them kai tele takari tuk ver dar thlang chuin mila Tualthah na thlen lai om na chinan soi fia theilo baka crime scene an mul charate ka anen fia na tangin Spencer mul ne na in mille chia boka tin fin fia na poi mo ber chu an DNA evidence nei khania DNA evidence su US court Tualthah na thu boy evidence an lamman ngai lo wangin prosecutor te po an film khur le jury te hriat thiam tur le an pom nge theina turin DNA test kalphung le thil dik lo theilo ni dan te anan soi fia thlapa ti chuan an fin fia na chop chua te chu a fia fai fek fok bokaniang jury te chuan darkar sari velanin ron khom nuwa thutluk na an siam ta Timothy Spencer chu mi pong so le Tualthah thu boya thiam lo chan tir niin thi turin achung thuan rel ta ani ti chuan kumruk zetatan nuwa April ni somni pasari kum sangka zakwa sumkwa pali khan Jared Virginia Greensville Correctional Center electric chair mga shoklum anita thu cha nu nung soidu nei em tian zoin engma soidu nei lo thuin achanga ti chuan zandar som pakhat le minute som pathuma Timothy Spencer chu thia puan anita ani takari pasal rji takar chuan enga machena a hadam thlak rolin lom na tur ka mu chuang lo kanu pui du tak ka nei let le phadon lova kanu pui pong so le that tu man ni wang ro ti chuan lom na tak tak ka nei chuang lo tin a soi ani thil sol ti hi apoya ati sol tu ta na poi ba ka atuar tu tan tuam dam theilo nat na a thlen thina chu ti rol chuan ziom to chuang lo ti wang in ngai dam ringotero adik chuang lo wang Spencer hian thi ni thleng khan DNA sample an lak dan le evidence anu chiate nena in kung kai dan tak tak po kha ashia thiamirin lo thu detective horga sa chuan soya tina poi khoina te kha ama kum nga vela thling ni se chuan DNA technology ala om don lo wangin chui cholowin om hlen mai theinin prosecutor de chuan an soi ve bok Timothy Spencer hi US DNA evidence be chana ti hlum masak berni ta bok ani alimom zongin atopi khar sham teang Caroline hemi thattu ne in soi David Vasquez akha kan la hrianga khapa chu angai na om lo ve shimani mishing fin war zong te na kan ti mayang chu IQ score a hian mi pa ngai score chu somret panga chung lamani lain ani chu somsari noi lamani he maya Caroline thi lai vel khan crime scene vela alo kalvei zuk zuka rinlel zinga telin ain chang boi lakloa alo in puang ve ringot ani Timothy Spencer manani nu hian a case sui thatle nin poi khoi tu ni theilowa ngai ania kum som thum panga atan tura kum nga chau atang mantin ngai dam na fam kim nen chuatir ania tin chu mailani lo hit bon turu kum sangka zakwa som kwa khan Virginia General Assembly chuan ni sangkhat jasari le som kwa paruk lai athil ti sual ni mi alwa alo tan mana zangna dom na pek turin arela nikata dollar somruk panga vel zela chutin dollar nuai khat sing khat sang sari zet pek turin ati ta hem maya atan chung khan ashriat mielovin alawin hlo char chara achua meu chuan at mana tel ta treu mai tina ani berchu ole hetenga mol chawanga sum tam takhlo thei tura irin te han share ver ole khati zong khatun tum jeronimo crime kan ti chu thei te chu ani le ta comment section lama kan soi chun zom le donia in zavain tuk chuanuam choi tui mut tui thleng sil tui class kal tui na tho tui naw om tui mang tha le vek ule